Mipuite hawi hai nuk nuk chuan Darkawla chu an hmu reng reng lo mai a. Heti an hmuh loh takah hi chuan thil awmzia hi an man thuai a, tlangval sawm dawn chu Darkawla te in lamah an liam ta duak a. Rei lovah thikhar la kai deuh nuaiin Darkawla chu an rawn hruai ta ngei a. Hetah hian Lalngurkuala hian a luhkapuiah hial din tirin ka pasal tha ropui zet Chawngbuanga dung zawng i thur ngei e. I hming hi khuanute malsawm dawng zel turin ka duhsak che a, khua leh tui nu naute dai deuh i nihna hi ka sekino ngei hian nem nghetin ka han tawk teh ang che, tiin a tawk ta a. Hetah meuh hi zawng kha mipuite lawm hlim sau hawk chu an ri leh ta hulh hulh a, an karah chhung lama thu nu zam mai Lalfanu Ngurpui pawh a hlimna hian a vawr tawp a thleng tak meuh a ni. Rawl thar danglam zet Darkula chuan keipui pawh panga lai a la ta reng mai. Tunah hian tlangval kai chho ve tur chiah a ni tawh a, heti chung hian hetiang zat sapui a lakna hian a hming a chawi lianin rawl thar rawn kai chho te reng rengin Darkula hi an entawn deuh zel hlawm a. Heng a hming thatna te hi a sakah te hian a ti zual zel bawk a. Ral an beihna lamah lah a hriam hman thiam vawm vir a hman dan te chu mi mak tih a ni chho ta deuh deuh va. Darkula hian silai lah a nei ve hauh lo va. Heti chung hian khaw dang pasal tha te chuan phungbawmah sawmin a kha tawkin zuk chal leh salian vehpuiah te an rawn sawm ta fo reng a. Heti an rawn sawm apiang hian a tan inthupna remchang a ni tih hre takin an lalpa Ngurkuala pawh a rawn hmasa ziah thin a. Ngurkuala hian a lo phalsak ve fo avangin Darkula hian tum tam tak chu khawdang pasal tha te khum zak hian salian hi a la zui ziah bawk a. Heti a han chet zui tak tak takah meuh hi zawng a ropuina lah invan a tawng e tih turin a hming chu a lian ta hle a. A hming thatna hian khaw dang lalte beng hial a thleng fo reng a. Hetih lai hian hun a nghak rei ve leh tawh bawk nen Darkula hian phuba lakna hun pawh a ngaihtuah leh vang vang tawh a. Mahse a hming ropuina hian mite en ruk a hlawh phah ta riau mai a. An ngaihsan rawnna avang hian khawikipa pawh kal sela en zui leh ngaihsak a hlawh phah lo thei ta lo va. Hei hian a chet dan thup uluk a ngaihtir phah dawn tih pawh a hmuh dan a ni a, sa a veh dawna a chhuah leh veng tinah khawi lamah nge a kal dawn tih te chu an lo zawt a, chutiang bawkin chul a hrut dawn tak ngial pawhin mitin chuan zawhna an neiin ram lamah lah tuten emaw hmu hlek sela a sakah chang ve tu nih chakin zui an tum fo va, hetiang reng reng hian a zalen lo letling ta riau mai a. Heti chung hian a hmelma te a thah dan tur hi a la ngaihtuah tlat thung a, a u chhinga pawhin ka nu leh pa te thla chu a chawlh hlen lohna daltu a awm ta mang lo ve. Taite, kan hun neih te hi hmang tangkai ilangin nakinah kan pem duhna khua tur awm ang pawh ka hual fel then tawh e, tiin an khawsak zui dan tur nen lam a rel fel vek tawh thu te a hrilh tawh a. Heti a uin an awm dan tur a rel fel lawk diam tawh tih thu a hrilh chinah phei hi chuan Darkula hi a zau thau zak tawh a. A tih tur a zawh hnu lamah zawng Lusei Khawlian tlang hmun khua an pem ruk theih nan a u hian engkim a ngaihtuah lawk ve vek tawh a ni. Tukhat chu Lalngurkuala chuan tlangaupa tirin Darkula chu a rawn ko leh a, he mizing hian Lalmual kil te pawh Lal inah hian an lo thu thiat far mai a. Darkula lut hlawl chu Lalngurkuala chuan a lo hui vut a, ani Lalngurkuala hian khawsak pangngai a lak leh tawh avangin zing zu a lo inrui nu leh phut tawh a. Hrangluta lah in ngurpui melh kiu kiau vel pah chuan in la awm chawm zetin a lo thu tung ut mai a. Ani meuh hi zawng lal leh a vuah vang te hian an ti tha sa bawk nen a han thut duhna hmun pawh tung chaw bulah ngat a ni nghe nghe a. Rei lovah Lalngurkuala chuan a sekino chu tlak pup pahin a vaibel chu a han la thla a. Chutah an vai chuan melh rawn melh kual deuh rulh rulh pah chuan khai le kan khawram valh pawnah khawchhak lawiah khian tumpang a lawi e tih thu hian ka bengdar a chhuring ta riau mai e. Khi tumpang khi khawdang pasal tha te lahin an lo veh nual tawh hnu a nih avangin tumpang chalah pawh a chal lu a awm e tih turin a fing riau a ni awm a. Khi tumpang chal khi khian ka bang lai hi han mawi ve sela ka ti ta riau a. Hei, nangni ka pasal tha te lah heti khawpa hming lian. A khual a tual thleng kai ta rawk khawp a mihrat khawkheng in nih lah tun va hei ngai suh khai. Khualpang zin te ka atanga ka dawn danin a ki kheh eng kuk mai chuan a chal a en eng pup mai e an tiat. Heti khawpa tumpang chal ki eng fim hi sawi thawm ka la hriat lova hnu ka bang laiah hian han tung ruau mai ila zawng. Ka la lai chawitu he tumpang chal ki hian ka ropuina a belh ngei awm e a han ti sup a. Darkula beng chu an lalpa ngur kuala thusawi chuan a verh nghal zak a, a ni bakah hian Hrangluta pawh nam deuh phuta lem a ni tawh bawk nen. Ngurpui tui chawi rawn lut chiah lo chawi vel pah chuan a thaw veng em em ringawt mai a. Ngurpui hian Hranglutan a lo chawi ta vel hi a ngaithei lo hle a. Mahse Ngurpui tan hian eng han sawina chi a nih loh avangin ngawi rengin khumpui lamah a lut ta thuai a. Darkula chuan an Lalpa Ngurkuala chu en ran chungin, I duhna lamah zawng min tir thei e, Lalpa. He tumpang chal hian i bang lai a mawi ngei theih nan ka inpeih sa e, a han ti ta sap a. Darkula thu rawn sawi hian Lalngurkuala chu a ti lawm hle a. Hrangluta lahin kam nuam tawh zetin an kal dan tur leh funpui an er tan ni tur te a lo sawi sur sur reng bawk a. Mualkil te lahin phur fe maiin an lo tuihnih ve hlawm a, an lalpa rawtna hi zawng rawtna tha zui zawng zel a nih thu te an lo sawi uar hle a. He mizing hi an tuk thuan bar hun dawn thlengin an titi hlawm a, an lalpa ngur kual mevin tumpang chalki a han ngen hi pasal tha mai ni lo, an khaw tlangval te pawhin an ngai pawimawh ngei ang tih pawh an sawi uar hle a. Heti an sawi hnu hian Darkula leh pasal tha dangte pawh an ṭin sap sap a. Heti an chhuah hnu hian Lalmualkil leh Hrangluta te ho, a bikin zingkar atanga zupui lem chi ho te chuan an Lalpa in chu an la awmchilh zui ta a ni. Darkula leh an khawram Vajjalpa ho te an chhuak lai chu Hrangluta chuan kik vur chungin a thlir dak uak uak reng a. An han liam ta tihah chuan an Lalpa Ngurkuala lam chu hawiin, Hei ngei hi kan tan hun tha zawng a ni mawlh awm e, Lalpa. Khi tumpang khian mihring a haw hle e an tih avangin kan tan remchang atan a tha leh hle dawn a. A pa ang mai khan tun hi chet lak theihna hunah kan hman leh zawngin ani pawh a tlu hlen mai awm e, a ti zawi ta sup a. Chu ve leh Lalmualkil te pawh an rawn tawlh hnai sap sap a, hetah hian an thil tum tha lo tak chu an sawikhawm zui ta a. Mahse tual lama thing ai chhepa buai, Lalnu leh Ngurpuite nufa an vei vel lai chuan engmah hi an sawi ngai lem lo va. Anni nufa hian thingchheh buaia an buai pah hian pawnpui thar an puah mek te pawh an zar buai ve hle a. Mahse pawn lamah an awm tam zawk avangin he mizing hian tuk thuan ei hun pangngai pel rak khawpin phir rukna hau tak ber hi lal leh a sangawi zawnpui te hian an rel zui uluk hle a ni. Darkula hian a pa Changbunga hi a khum tawh tlat avang hian Lalngurkawla leh a mualkil te, amah er bertu Hrangluta te ho hian phir rukna hi an valh uluk hle a, he hun hi an lo chan ruk ngei. Remchang lak theihna kawng an lo zawn ruk hun ngei kha a ni chiah reng a. He mi hma hian zukchal vehpuiah te Darkula hi an lo sawm ve zauh tawh a. Mahse he mi tum hian an thangvalah hian an hual luh hmain Darkula hian zukchal ki hreu thui zet mai hi a kap ta deuh deuh mai a. He mi tuma zukchal an chan lai hian Hrangluta leh an khawram vachal Pu Hranghnawka te chuan Darkula hi kahhlum tumin an veh nasa hle a. Mahse Darkula hi thah remah a awm loh zel avangin an thulh ta rih a. An hetih lai hian Darkula lahin zukchal ngei Chhuan lam atana an ni hovin an hman hi a la kap ta deuh deuh mai a, a hawi herah erawh an thangvalh hi a hre lo chiang bal niin Hrangluta te hian an hria a. Darkula lahin a khawsak dan thlak hlek lovin an ni ho hi a be sar sar reng a, hetiang khawpa a nungchang a danglam loh avang hian an thuruk hi a hre lo tih bak hi Hrangluta te hian ngaihdan dang an nei lo a ni. Khaw mipui zawng zawngin tuk thuan an bar mam mam tawh lai pawhin Lal leh a mual kil te, Hrangluta leh an pasal tha thunun hneh zet tawh hnawka te ho chu rui bu tlak tlak chungin an la ti ti tui hle a. Anni ho hian Darkula bum hlumna tur thangvalh suih dan tur mawlh hi an rel tui em em mai a. Mahse anni ho hi an rui hle tawh chungin an ngaihtuahna a fim hlawm hle a. An han tawng te reng reng te chu miin an hre reu reu ange. tih ngaihtuah lawk takin an bei zawi thei kher mai. Lalngurkuala chuan a mualkilte leh a pasaltha pahnihte chu a han thlek leh a, Ka kam thawt hmuh tawh cheu kha in hre reng turah ka ngai e. He tumpang chal hi zawngin a rilru a la hle dawn a, he hun hi kan chan chhuah zawngin awlsam tein Darkula chu tumpangin a vawrh hlum tih kha khawtinah hrilh fak a ni awlsam et mai awm asin. He a chin hian tute pawh a ti vaih zo ang a, a ruang lah pasal tha Chawngbuanga ang maia sawngbawl zuiah kan tih kha maw a han ti leh sup a. He thu a han sawi lai hian amah lah hi thlahmuan hmel zetin a nui vur vur reng a, Hrangluta leh hnawka te phur pheng lahin an kut an tuai vut vut reng a, He mi piah lamah Darkula hian silai hawl chhuah tur a nei ve lo tih hi an hre lawk diam a, a pa ang mai khan Darkula hi Lalngurkuala hian a silai hawh tir pawh a tum hle a ni. An duh tawk maia Darkula awhna thang an valh hnu chuan an han ṭin a, hetia lal in an chhuahsan lai hian an kai tlang bawk nen an pai chhuak chhah chhah hlawm a. Hetih lai hian Ngurpui pawhin tukthuan a siam ve sawk sawk a, Ngurpui hi a thiannu Tlangi nen an thing dah lak tum an nih avangin a lo hmanhmawh tawh hle a. Chaw an han ei kham chuan Tlangi pawh a rawn lang nghal hlawl a, Ngurpui chuan nui sen sen chungin a thiannu Tlangi chu a zui chhuak ta a. An ni thian dun chhuak ta hian an khaw hmar lama mual te rem leh an thing phurh reng reng na thin chu an pan thuai a. An thing phurhna hmun an zuk thlen hian an rin aiin khua pawh a lo la tlai lo hle a. Rei lovah an thian dun chuan thing eh sa an dah te chu an han eh belh sawk sawk a. Hetia an lak leh tur an eh belh tan lai vel hian an thlang maiah chuan Darkula kal liam tur hi Tlangi chuan a zuk hmu fuh ta teh mial a. Darkula hian thalngul lian zet mai leh milu lak chem a keng rang a, hetia hriam a ken avang hian sa a ve ngei dawn e tih chu Ngurpui leh Tlangi te thian dun hian an hrethiam rang hle a ni. Tlangi chuan Darkula chu a han au zauh va, Darkula rawn hawi let chuan anni pahnih lo chawl chiah chu a rawn thlek thuai a. Darkula hian ngaihvarung thawn rawl thar chhuahpui pawh a nei hauh lo va, a rilru sakhat zet avang hian tun thlengin thian bul fuk pawh a nei ta lo reng a. Hei vang hian nula mi lo hle tura ngaihna a awm ve riau va, mahse he mi tuma tlangin a lo auh tum hian a khawsa zia a danglam eih lo mai a. Ani tlangi hian an thing ai ehnaah hian chawl ve rih turin a lo ko ve zauh va, Ani lah awlsam tein a rawn chhoh mai avangin Ngurpui zak ta lutuk chu a biang a sen tai chek ta mai a. Anni pahnih lo thutna a rawn thlen chuan Darkula chuan anni thian dun chu a han entawn vat vat a. Hetia uluk fea a thlek lai hian Ngurpui hian en pawh en ngam lovin a sam bu tha zet mai tle siau mai chuan a hmai bawr chu a hliah deuh riau va. Tlangi erawh nula pangngai tak a ni a, ani hi nula tawng duh leh a hmel hmai tlang pawh a tha veng vawng tho bawk nen. Rimtu a ngah thin avangin Darkula lo chhawn chhaih dan vel pawh hi a thiam hle a. Tlangi hian Darkula hi a hriat chian avangin a lai deuh hu turah ngaiin a lo ngam sar a. Mahse Darkula hian a nungchang thlak chu sawi loh, mipa inring tawk tak a ni tih hriat zetin anni pahnih hreite chu a ban lawk hnuah awlsam takin a ehsak zui ta mawlh mawlh mai a. Hetia a duh tawk maia a han ek meuh hi zawng a kut a ngil bawk nen thing uipum rual rual te chu a chek phel zung zung mai a, hah khat a han tlakah meuh zawng Ngurpuite thian dun phur li lai tur chu a ek ngah ta mai a. Chutah an sirah kun ngalin a han thu chawl a, hetih lai hian Ngurpui lahin lei bihin tlangi titi chu a lo ngaithla khiau reng a. Darkula lah tawng ta nge ti si lo, mahse nunphung thlak si lovin a ngawi ngal reng a. Tlangi hian nel taka bihin nang anga thing ek thiam leh chak ka la hre ngai lova, vawikhat tal chu thingphur turin kan la zui ve duh che a nia. Kan thu dang laiin khawi lam ramah nge sa ve tur lah i hriat bik ni le? A bawp ti tha lai lai chu Ngurpui hian tui ti takin a ei leh ngei anga kei ve hi min hleh ve la ka va ti em? a han ti sap a. Darkula chuan tlangi chu a han melh zauh a. Khawi lamah lem ka tan sa lak phak ngai va awm ve suh khai. Hei Ngurpui te lah sa chhiah ka hlui ve ngai mang loh avangin kan khaw tlangval zawngah hian tlangval tlaw ber thanin ka la thang zui ngei awm e, a han ti zawi sap a. Ngurpui chuan Darkula'n sa a hlui ngun zia leh a lawm ruk thin zia a lo ngaihtuah nasa ve hle a. Darkula hian a tawng el deuh emaw tiin a thinlung hi a na ru deuh zawk nghe nghe a. Mahse Tlangi chuan thiam takin an khaw pasal tha ah pawh a hming a len ber thu te sawiin i sachhiah kal tawh reng reng hian Ngurpui hi a lo hrai tlei thin hle tih kan hriat viau hi maw? Tun tumah pawh a bawp tui lai lai ei turin Ngurpui te inah ka inchawi ngei ang le a han ti leh sap a. Darkula chuan eng dang sawi ta lo chuan a han thawhsan a, heta a han liam tur hi Ngurpui rawn dak chhuak hian a lo en kal mai a. Darkula la intum khat chu a rawn thlek zauh mai a, hetah hian an mit leh mit intawng hian Lalfanu duat lai Ngurpui chel hi a luh thuk hle tih loh rual a ni ta lo. Darkula liam ta zel chuan sakhi channa mual tur chu a pan ding nal nal a, mahse tun tumah hian a salak tur hi a ai lo nge ni? A thangte dawhah chuan khawthim thak thlengin a thu ngawi ran reng hi a ni ringawt mai a. Hetia a beidawn deuh hnu hian muang changin a han chhuk a, lei a thlen chuan eng dang sawi lovin ni tlakna lam Khawthlang lama kawl la sen raih en zauh pah chuan chulai mual chu thawm nei lovin a han veh hual ta ngat a. Mahse hetia a sakhi chan tlat thinna mual a han enkual pawh hian thawm reng a hre lo tawp mai a. A hetih takah hi chuan a rilrua thil eng emaw awm tlat chu a ngaihtuah zawm leh ta a ni. Darkula chuan muang changa an khaw lam pan pah chuan a ngaihtuahna ril ber thlengin a sawr muk ta hle a. A tum khatnaah khan zuk chal an chan tumin Hrangluta leh Hnawka te kha a leh bum tawh ngei a. Tun tumah pawh hian tumpang chan an phur dan em em hi a lo man thiam leh khiau tawh a. Mahse khatih lai khan leh tun thleng pawh hian a hmel hmai a tih danglam ngai loh avangin an lal leh an pasal tha te hi an ngam sawt hle tih hi a hre khiau va, an thangval hmasa kha a dai duh hauh lo tih kha a u Chhinga pawh a hrilh ta ngei a. Khat atang chiah khan Chhinga hian keiin an ram chhuak chu ka chang dawn e. Kan Lalpa sila ngei hi ka haw anga hei ngei hian ka kap hlum mai dawn e tiin a thinrim chu a inhrosa nasa hle a. Mahse Darkula chuan a khap bet tlat a, Ni lah lo ve ka u, kan awm dan hi tih danglam chi lah a ni lo va, a hunah zawng kan tih tur hi kan hre mai dawn e a ti hmiah mai a. Tun tumah erawh a u hi engmah a la hrilh lem lo va, Darkula hian he tumpang chanchin hi hre ngei mahse Hrangluta leh Hnawka te hian eng dang an bitum leh dawnin a hre lo chiang hle a. Mahse a inveng thei a ni tih hi a hre kheu thung a, hetih rual hian tun tumah hi chuan ani pawhin tumpang veh lovin anni pahnih hi veh ve tawh a tum khiau tawh a. He a tumna hi tunah ngei hian a ngaihtuah uluk hle a, Hei vang hian he mini hian a sakhi chang pawh hi a rilruah a lut lo hle a ni. Ni leh thla te a liam hret hret a, favang awl chhoh hun thlenga an tumpang veh hual chanchin an han ngaihven takah zawng an phur a zual hle a. Lalngurkuala hian a khaw tlangval 20 dawn te chu he huna kal ve tur hian Hrangluta hnenah hrilh turin a ti bawk a. Heng mite hi englai pawhin an lalpa ngur kual atana mi tangkai an ni vek a, an zingah hian Darkula leh Hrangluta Sangawi zawnpui hnawka te hi an tel dawn ta a. Heti a kal turte hming a hriat rual hian Darkula pawhin a ngaihruatna leh a chhui zawnna fing zet hi a dik a ni tih pawh a hre nghal vek a. A u chhinga lah sapui hial la ve tawh khawpa ram vachal a ni tawh chungin sawm a ni ve ta lo reng a. Lalngurkuala leh Hrangluta te, Hnawka te ho hi an inthup thiam hle a, an misawmte lah ramva chal hlir an nih tho avangin Darkula hian engmah hi a hriat thiam loh an ring tih hi hai rual a ni lo. Funpui an er tan atang rengin an ngawrh nghal hle a, Lalngurkuala lah in a mi tirh tur te hi a ngaihven hlawm hle a. Zantin an ni ho hian lal in an kai zur zut hlawm a, mahse tlangval dang kal ve tur te hi chu phirrukna thu hi hrilh an ni lem lo va. An ni lo ho va pawi an khawih vel lai hian lo hruai bo theitu tur erawh an ruat a, he an mi ruat hi mihring dawha zet leh an lalpa tan chuan bula tu rawh ti pawha tu nghal zat zat thei tur mi ngei an khawthar an kai tir atanga val upa nihna an papek tak kap dura a ni a. He pa hi Lalngurkuala leh Hrangluta te mirin zawng tak hi a ni chiah reng a. He pa hian an lalpa leh Hrangluta te lawm zawng tih baka chawtui hi a nei ngai lo reng a ni. Val upa Kapdura hi Lalngurkuala hian an thurel hi a hrilh uluk hle a, hetah hian Hrangluta nen, Hnawka nen an paliin Darkula awhna tur thangvalh hi an sawi ho leh ta a. Heta an inkawm ho lai hi zanlai pel tawhah mi reh lai hun tak a ni a, Lal leh Hrangluta te, A ni hnawkate ho hian Darkula chu Hrangluta leh hnawkate chuan an veh fal tur thu te, a ni Darkula hi an hun hmasa lamah an khaw hlui a ta tawh a pa pasaltha Chawngbuanga ang chiah an khaw phatsantu a nih thu te hi an val upa Kapdura hnenah hian an hrilh uar hle a. Hetia an insawi pawh takah hian Kapdura hian inpet sawi paih chungin an lal leh hrang lut a te ho chu a han melh kual a, mahni khaw phatsantu zawng dam reng tlak lah va ni ngai suh khai. Kan rawlthar chapo zet hian ka mit a tihkhamna lah a rei ta. Keiin tlangval hote chu ka lo hruai bo diak ang a, a hmingin val upa nihna chelh thei tura ka nihna hre chiangtu lah kan lalpa leh pasal tha te ngei hi in ni e. Lalmevin a hmuh theih loh riau te hi zawng mitla dah an ni ngei ngai a, keiin kan tlangval te chu mual leh lam liamah ka lo kawi bo vek thei reng e, a ti hmiah mai a. Hetia thu pawimawh tak an rel lai hian Darkula lahin Zawlbuk tlangval hote mu reh vek tawh karah an val upa Kapdura chu a la rawn haw ve lo tih a hre ru khiau mai a. Hei vang hian eng dangin nge an val upa chu la chelh ang tih hi a hriat chin avangin rei vak lo chu a va chhuak ru ve ta nalh mai a. Hetah hian a thil zuk tih lah thil dang a ni dawn lo. Tih hian engkim a hril chiang viau a, Darkul hian an val upa Kapdura pawh hi a nel teh chiam lo bawk nen, he mi zana Hrangluta te ho nen an bo rei ta riau pawh hi a zuk bih thla fuh viau a ni. Darkulan Zawlbuk a kai ruk leh hnu lawkah mihring vervek rual pathum te pawh an rawn lawi lut tham tham a, anni pathum hian midangte hriat hlek loh hian Zawlbuk hi an lawi lut emaw an inti tih a hriat reng mai a. An chhuah ruk lai khan tumah hian an hre lo reng a, mahse an mi phir ruk ber Darkula erawhin anni hi a thli thlai sa reng avangin a lo hre khiau thung a. Anni erawhin Darkula mai ni lo, tlangval dangte pawh hi an bum nalh hlein an inhria a, hei vang hian an lal hova an inbiak ruk zan hian an thawveng zual em em ringawt mai. A tuk zing takah Berhtlang ngawpui pasaltha Tumpang chal chang tur mi 21 ten Lalmual an rawn lawi zet zawng an kik hai vek mai a. Anni ho hi khaw mipuite hian duhsakna tawngkam malsawm thu zui zet zet hmangin an thlah nak nak hlawm a. Hetia an kim vek tawh lai hian Darkula erawh an inah a u chhinga nen an la titi sap sap reng a. Tap lamah an farnu Thiangi pawhin ei rel bawlin an buh den tur pawh khoteah rutin a vir buai ve hle a. A naupang pahnihte erawh an la muhil sek sek a. Hetih lai hian Chhinga leh Darkula te unau pawh khumpui kawmah an la thu dun ran a. Chhinga thinrim chuan a nau Darkula chu Hrangluta te ho chuan sa veh takin an veh ang a, Ngawpui hnuaiah chuan silai mu sawh tam fe nen an hual dawn tih te chu a ngaihtuah nasa hle a. Chhinga thinrim hian Darkula chu kal ve lo mai tur leh anni ho chu a tuk lamah ngawpui hrana sa ve tur anga kala um zui mai a rawt ta a. Mahse Darkula chuan a u meng sen ram mai chu a han en let var a, I thapui tang ut hian rilru fim i put theih lohna aia siamsak dah ang che tih hi ka hlau ber e. I thurel hi thil tha tak zawng a ni ngei a, marawh chu anni ho hian min ringhlel zui ngei ang le. A enga pawh chu ni se anni ho hi ka han zui ta poh ang a, min ring tawk langin anni ho lakah hian ka lu hi ka hlauh hauh dawn lo tih hi hre reng teh khai a han ti sap a. Heti chung pawh hian Chhinga hian a rilru na nen a nau Darkula hi dan a la tum fan a, mahse Darkula zawng mi bik a nihna hian a u rin pawh hi a hlawh leh ta lo thei lo va. Heti an titi ruk mek lai hian Lalmuala la ram chhuak tur te chu an kim tawh tih te chu an hre reng a, hetia hunin a nan chin tawh vang hian Darkula pawh a chhuak ve ta a. A chhuah lai hian Chhinga chuan a la naupanna nen a ni Darkula phei hi chu naupangte anga a la en bawk si avangin a nau Darkula hi a lainat hle a, anmahni khawmite ngeiin thah tuma a pa ang maia ngawpui hnuaia an veh tur hi a ngaingam lo hle a ni. Darkula chhuak ta chuan Lalmual a han kai a, hetia amah chiah an lo nghah lai hian Lalngurkula chuan a luhkapuiah ding peu ul chungin a lo nuih vei suk suk a. Mipuite lahin Lalmual sirah an lo din hual tuau hlawm a, hetia mipuite mevin an ram chhuak tur an thlah avang hian anni ho hi an inti vei zual hlawm hle a. Darkula erawhin a puan ven kawng chhung lamah a vawm vir a zep zaih a. A hnung lamah a thal ngul lian fe mai leh a bawm chu a pa zaih bawk a. A milu lak chem hriam zet lah a khel vei lam thlawp zanin a uai fual hnak bawk a. Ani Darkula hi an lalpa hian hmuhnawm a ti ru hle nghe nghe a. Lalngurkuala hian a lo hui zui leh vut a. Heta inchhunga an luh lai hian Ngurpuite nufa rawngbâwl lai pawh an lo buai ve hle a. Ngurpui hian tum khat chu Darkula hi a thingphurhna an lo hmuh zauh tawh avang khan a mizia hi a ngaina zual hle a. Mahse kha mi hnua tlangin a sawmna kha remchang an hmuh leh tak rih loh avang khan a lunghnur ru ve hle a. Khang avang te khan tun tuma Darkula rawn lut pawh hi a lo melh tau deuh ralh a. Darkula erawhin engmah thleng lo ang maiin a pa zawk Lalngurkuala thu chu a ngaichang daih thung a. Lalngurkuala chuan Darkula chu banglai lamah a han hui vut a, chutah a vaibel pak lai la thla meuh chuan a han melh ta run a. Chu mi hnuah hnai deuh takah a rawn bih leh kur a, He silai hi i pa pasal tha ropui zet Chawngbuanga khan a lo hawl chhuak tawh thin. Nang hian i pa hming chu i chawi lianin Sala a kum ang i rualpui hmain heti zat hi a la ta e. He silai hi i pa chuan sa lak nan a lo hmang fo tawh reng a. A ni ang chiah chuan he silai hi i kut hmui zet nen hian a inrem ber awm asin. Kha banglai ta kha phawi ta langin he tumpang chal kah nan hian rawn hmang tawh khai a han ti sup a. Mahse Darkula chuan a rawn thlek deuh ha a, Ka pa meuh zawng ka rualpui pha lul lo ve, Lalpa. Silai lah ka hmang thang lua lo tih i hria a, tun tumah lah hei pasal tha ram va chal zawk te lah an tam a, kei zawng a hual chhuaktu atan bak ka lo indah ve lem lo ve. Silai hi midangin keng zawk se la, kei zawngin ka thal ngul hi ka inhmeh zawk e, a ti ta tlat mai a. Lalngurkuala chuan inthlahrung lo tur leh keng ngei turin a han thlem leh a, mahse he a thulak te pawh hi Darkula chuan a hnial leh ta a. Heta chinah hi chuan Lalngurkuala hian a hnial hreh ta deuh va, amahna sawi ang takin Darkula hian silai a hman ngai loh avangin a nawr lutuk zawngin an thuruk te kha a ching pawr zawvang tih hi Lalngurkuala hian a hlau tlat a. Hei vang hian ni teh seng, i hriam hman than te ngei hi i tan zawng a hlu ber reng tak e, tiin a thlah ta a ni. Darkula chhuak tur chu Ngurpui chuan a han melh tal deuh ralh a, mahse Darkula hian Ngurpui hi thlek khat pawh thlek lovin a chhuak hmiah mai a. Chutah meuh zawng Ngurpui rilru chu a na leh ta hle a, Darkula hi a ngainatna a thuk tawh em avangin beiseina zawng a nei lian ve tawh tih hi a inhre ru khiau mai a. Mahse Darkula khawsazia hian a hawi lem lo hlein a hria a, hei vang hian tun tumah hian a zun phurhna zet hian hlimna aiin natna ngei chu a pe tan ta der tih hi a inhre chiang ta hle a. Mahse heti chung hian Darkula te ho liam tur chu a va thlir zui ve leh hram a, Ngurpuiin an luh ka pui a thlen lai hian Hrangluta mawlh chuan amah a rawn thla ah ngaiin tum thum ngawt chu Ngurpui chu a rawn melh chu kha ta reng a. Heti an in a rawn melh chu kha lai hian Ngurpui tan lah lo hawisawn a mawi chiah lo va, a nu leh pa te lah in Hrangluta ngei hi an hualsak titih tawh tih hi Ngurpui hian a hai tawh lo va. Heng avang te hian Ngurpui pawhin Hrangluta chu a han nuih ve sak a, He mi hnu hian ram vachal rual te hian an khawchhim dai chu an pan chho ta a ni. Bertlang ngawpui meuh zawng a lo chhehin nilenga an kal hnua an han luh lai hian an zavaiin Vawnghmun khaw pasal tha te hi an harh sawng sawng a. Helai ngawpui Bertlang zet hi zawng a ram lah a lo pui chang em em mai a. Helai ngawpui hi khawi khaw ram valh mah a nih loh avangin hei chen hi a leng ta reng a. He ngawpui hi tu khaw lal te mahin ka ram valh a ni e tia an khaw rama an rin luh duh lohna chhan hi thil pawimawh tak a awm a. Chu chu eng dang ni lovin a ngawpui chhung hi zau hle mahse kham leh lunghmun hlira khat a nih vang a ni. Lunghmun han tih hian lungpui hlira khat a ni lem lova. A awmzia ber zawk chu lova tana tuk tlak loh khawpin mual rem a awm loh bakah lungpui lian zet zet te hi a tam vang te, kham te lah sawm chuang lai a awm vang te hi a ni a. Heng lungpui te hi lungsam hring zul maiin a bawh vek khawp a upa te, thing te reng reng lah chhura rual chu sawi loh thlanrawkpa hun laia ta tawh a mi ni awm a mawi. A zungthlar te hi thlam hmun li tiat tiata liana ding thliah thluah te an ni bawk a. Heng thingbul zung ding thluah te hi mau tlawn dawn a sang thleng thlengin lungsam te hian a bawh hring chho nghulh vek a, hnuai lamah lah ke rek thleng thleng a pil thei khawpin khawi lai pawh chu hnahthel tla tling khawm kumkhua inkhawl zel te chu lei huh nem zeh zuih te nen a inpawlh nem deuh per pur vek a. Hmun hrang hranga luite fim zet zet luang ri ker kerah te lah chuan lengkir sang pui pui tlak palh vaih zawngin mumang ram lama let leh rum rum theihna khawpa sang a tam hle a. Lui pakhatah te hian tiang hian kham zawmin lengkir ngawt pawh sawm dawn dawn a intung ding chho reih ruih a. Mahse heng lai ram hi nungchain an bawm hle thung a, Chhun vanglaiah pawh bak chhe kai hun ang maia a thim ruih reng avangin nungcha hram te hi englai pawhin bengkhawrh rum rum thei khawpa ringin a ri chuah chuah hi a ni ber a. Hetiang renga hmun ril leh ngawpui duk hi tute mah hian an la kai ngai hauh lova, a ram reng reng hi tumpang te tan zawng han duh lohna chi a ni lo reng a ni. Ramvachal rual helaia lut ta te hi mi 22 an ni a, an hotute chu Hrangluta leh an val upa Kapdura leh Hnawka te ho hi an ni a. Anni pathum hian an naute mi sawmpakua te hi an chet dan tur an hrilh ngun hle a, Darkula lah mi rumra a nih zia an hriat avangin hlawhtlin pawh an tum hle a. An luh hlawt lai hi zanriah bawl hun pelh lam hret a ni tawh a, Hei vang hian he mitlai hian eng dang ngaihtuah tawh lovin buk sualna remchang an zawng ta nghal a. Rei lovah mual rem zetah a sir hual chhuak deuh thaw a lungpui a bawh thim khupna hmunah an han innghat a. Lungpui te hi mau tlawn chan ve dawn dawn a sang an nih hlawm avangin hnuai lam kuaah heng lungpui inkamkina kar kua atang te hian kun chungin an lut hlawm a. He mual sirah hian lungpuiin a khuap chhung si a, luite thiang thap kak mai a lo luang ri ker ker a. He hmun meuh hi zawng pasaltha 22 te tan hian hmun dang pansan leh phal chi rual a ni lo tawp mai. An buk up khup maiah chuan mei an han nun a, thirhlo i lo lak pawh an hotuten an awih chiah tawh lo avangin kalkawnga an mei bukheh te chu an han siam chawp mawlh mawlh a. Zanriah an han peih chuan an han bar nghal sawk sawk a, an han kham fel hian a tuk lama an khawsak dan tur pawh an sawi nghal zung zung a. Helai an buk an luh dawn hian tumpang chal hniak hi an hmu nual nghe nghe a, mahse he a hniak hi a hlui deuh tawh avangin chhui tlak a ni dawn nge dawn lo tih hi an sawi tlang nasa hle a. Chutia an sa ve tur hniak len zia te, a chhui zui zel dan tur te an sawi hle hnu chuan zan pawh a rawn rei chho thuai a, chhun lamah an kal hah bawk nen leng hawn hun awm vel a thlen hma chuan an mu ta diak a. He mi zan hian Darkula hian mawlhtu a neih tlat avangin a mu tlem hle a, mahse thil danglam a awm loh avangin zan lai pelh hretah a harh hlawl hnuah a men zui deuh reng lai te chuan A sir maia mu hnawka leh an zinga pakhat ten lungrun fahrana inchhawn tluk tluk khawpa an hnar thawm chu a ngaithla zui ta kar a. Heti pah hian helai ram ngaw dur zia te hi a ngaihtuah leh nauh nauh reng a. Tunah hian a tana ral hlauhawm ber te hian helai ramah ngei hian chet lak an awlsam tur zia te, hmun dang zawng aiin an tan inthup a awlsam ngei dawn a ni tih te hi a ngaihtuah nasa ve hle a. Heti rual hian a tuk lamah thuang hnia kal an rawtnaah hnawka kawite zingah a ni hi kal ve tura tih a ni a, hei vang hian hnawka hi engti kawng zawng pawhin a that hman ngei tur a ni tih hi a ral rel valh khatna a ni chiah a. Heti lai hian Hrangluta te A ni hnawka leh an val upa Kapdura te pathum hian ralpui an rel ngei tih pawh hi a ngaihtuah kai khiau a. Thuang lehlamah hian val upa Kapdura leh Hrangluta te hian mi sawm an hruai dawn avangin an rawn leh ve dawn em mawn chu tih te pawh Darkula ngaihtuahna luahtu hi a ni a. Hei tak mai hi a tana hlauhawm dawn riavin a hria a, an han insem darh duh dan hian eng emaw zawng a hril ngei ang tih hi Darkula ngaihdan a ni. Zan tir lama an ral rel dan chuan Thuanghnia kalte hian tlak lam leh chhuah lamah kalin Ngawpui chhim lawi hi pan tur a ni tih hi a ni a. Hetia an kawng ruat sa ve ve a an kal lai hian ni a tlakah ngawpui chhim lamah hian intawk leh turin an sawi khawm a. Heta an vahnaah hian tumpang hi an tawk a nih erawh chuan an zinga a tawk zawk zawk ten lam kal intira inkoh thuai tur tih te pawh an thurel pawimawh zual a ni a. He an rel dan avang hian an bitum pawimawh zawk Darkula laka chet lak an tumna hi Hrangluta te hian an thup nalh hle reng a. Hetia sa chauh ngaihtuah anga ro an rel lai hian thuruk erawh an nei ngei a, chu chu eng dang ni lovin Hrangluta leh Valupa Kapdura te chuan an naute hi sem darin Darkula hi an rawn leh ve tan chiah ang tih te hi a ni.